Pasaltha Sangkhuma Bungngana ti ve leh hlawl mai ang aw. Ka chawl rei vang vang bawk a, inhmai eng zah te pawh na hle mai ka ti. Amaherawh chu thawnthu aia pawimawh zawk chanchin tha kan buaipui lo thei si lo va, thawnthu te hi chu Kan hun awl hnawh khah nana kan hman zawk a nih miau avangin lung loah in la lo a ni tih ka hriat hian ka lawm thin hle a ni. A thawnthu kan bo deuh hu tawhin ka ring a, a ziaktupa ngei pawn ka bo deuh hu hman a nia. Chuvangin bul kan tan lehna hi la ropui lutuk lo thei bawk. Engpawh ni selang theih tawp erawh ka rawn chhuah leh dawn a. A thawnthu hma lam a chiang tawh lo tan pawh a lo ngaithla leh lo ngaithla nawn leh mai ta ilang a tha awm e. Chhiar leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Pasaltha Sangvelan a fapa te thian dun theih pa tawp mai a hrual tumna rilru pu chunga ke an pen chhuahpui a, A fapa te thian dun che tla vel, an ral thuam han lek vel uluk tak mai a. A thlek vang vang lai chuan pasal tha sang vela meuh pawh a lungawi ve khat viau ni tur a ni. A bu deuh nghat nghat reng a, chutih laiin an famkim lohna lai te, an khawrna lai deuh te chu han hrilhfiah leh zung zungin chet dan tur kal hmang te, An hrilh pah leh zung zung thin bawk a. Chutianga pasal tha Sangvelan a fapa te pahnih a hrual fe tawh hnu chuan khai le duh tawk rih teh u le. Hei tia a kiangah thutna awma thu tur a han huiin a fapa te pahnih chu an melh vang vang a. Zawlbuk kai rual in ni thuai tawh mai dawn a. Chutih hun atan chuan inbuatsaih lawk a tha ngai a nia. Kan danah leh kan hnam dan hrim hrim maiah hian mipa zawlbuk kai rual kan ni a, zawlbuk kan kai phat hian kai thar buan hi paltlang ngei ngei thin a ni a. Chumi hunah chuan mi tam tak te zakin an lo kun tlawk tlawk tawh thin. Chutiang angin nih chu ka duh ka duh hauh lo va, tiin inbuan dan a zirtir zui leh ta ngat ngat mai a. A vanglaia thahrui ngah a hmingthang ni hauh lo. Amaherawh chu buantuala erawh a buan thiam luat avanga an khawbuan chak te meuh pawn a tih ngaihna an hriat hleih loh, an hriat hleih theih loh. Pasal tha sang vel a thiam thuruk chu Sangkhuma te thian dunin an zir chho zui ta ngat ngat mai. Hmasawnna pawh a zuanin a zuang dawr dawr hi ni ber e. Thlasik tum khat te han liam leh selang zawng, zawlbuk zawng loh theih lohna avang zawkin an kai ngei ngei a ngai tawh dawn tih pasal tha sang vela hian a hmu tlang chiang em em a. Chumi avang tak chuan a fapa te thian dun hi nat taka hrual zui pawh ni reng a ni. Mi aiin An theu neu bikin thiante hnu kal ngai reng reng a khawsa leh mitena an tluk loh en an ni lo ang tih hlauhin mite hmuhsit leh kawih phar mai mai nam phar mai mai an ni ang tih hi pasal tha sang vela hlauh ruk ber a ni. Chutih laiin pasal tha sang vela rilru ah hian Zawhna tam tak a awm ve thin a, inchhungkhur an han kai a, chutih laiah chuan pasal tha sang vela thinlunga zawhna awm fo thin a chu a nupuiin a fapa Sangkhuma a hlau ru ta tlat mai hi a hmuh hmaih reng reng tawh lo va, Sangkhuma'n Eng ang pawhin a nu kianga, a nuhrawn kianga tilang lo turin han vo lawk eng ang mah se lang. A nupui mizia danglam ta thut mai chu pasal tha sang vel atan hai chi rual ni hek lo le. Vawi tam tak a nupui hi a zawt satliah pawh ni lovin a chhan leh avang a zawt fo tawh thin a. Amaherawh chu nu ber thinlungah leh thisenah hian Sangkhuma hlauh rukna a beihin a beh tlat tawh miau avangin engmah sawi chhuak ngam hek lo. A, i ngaihbel mai mai a nih chu a, engmah chhan leh avang dang a awm lo ve. Tiin nu ber lah hian a chhang mawl tawp mai zel a, chu bak chhana dawng ngai ta lo chu Sangkhuma la an zawt ngawt thin a, A, ka pa eng dang a ni lo vang, ka lo tlangval ve ta em mai a. Ka pan lai nun zawng zawng a min tuh tih duh dah thinna zawng zawng kha phuba la tura riak min ngai te pawh ni mahna a, hmeichhe lakah phuba han lak te zawng a tin a tin chi rual la ni si lo tiin a chhang fel et zel mai bawk si a. Pasal tha sang vel atan tak pawh rorel ngaihna tak pawh a vang ve viau thin a ni ang. Lu thak lo pui hi hiat leh sut sut thin a. Thu tha tinreng fah fah mawlh mawlh leh fuih mawlh mawlh erawh a bansan ngai reng reng lo. Thingtuai puiin chumi ni ah ngei mai pawh chuan khaw lam an pan leh ta vak vak a. Awllen nun zawng An hmang tha tak zet zet a ni ber e. An theihna zawng zawng a pa hian a hmuhsak chian em avang hian Sangkhuma te thian dun chu theipa tawpa inthup tlat tur leh khawchhungah ngat phei chuan an thaih an theihna te chu lanchhuah tir mai mai lo tur hian a khap nghal ngar ngar hi ni ber a. A pa duangin tunah pawh an inzir tawhna zawng zawng te han hman chhuah chakin an tha za zek zek bawk mah se lang. Pa thu chu pa thu ni nge nge a, thu awih takin an la inthun hram hram thei thin. Lianpuia a hma kal luah luah mai chu melh vung vungin Lawmpa Nang zet hi chu aw tiin an ngawi zui leh daih a, Lianpuia'n an melh vung vung a a eng chu i hre thin ni maw? tia an melhna lah chu chhanna erawh a pe zui lem hlei lo va, a rilru te tein Lianpuia phawi kang vawk zo hi zawng thahrui an ngah ve fe zawng a ngai ngei ang le. A rihna ngawt mai pawh hi a tia ngaihtuah zuiin Lianpuia hnungah chuan a kal nui ang put put a. Ni e, Lianpuia zawng a pan laia a chum deuh buang mai kha. Han cher leh i pawh nei zui tawh reng reng lo hian a lian zui buang mai reng a. Amaherawh chu Lianpui e ti lo hian A intha zo fu si mai leh nghal a, kha a pan lai nuna mipa naupang chum biang buang intha zo leh har zet mai a nihna kha a chhawm chho zet ta hi ni ber a, hetiang hna rum a thawh nasat hnuah phei hi chuan a chawi a tui tual tual a, a taksa lian tual tual a thahrui a pung tual tual mai bawk si nen. Vawk chum pakhat mai mai te hi chu e, engah vak hian a ngai reng reng lo va, amah hian pum khat te chu ei zo mai zel. Thlak kep lawk fe loh phei chuan chawi a sawm mai mai chi hi ni lo hrim hrim a. Amah Lianpuia phei chuan a in la fel leh tlawm ngai tak a, puar mang hlei lova ka puar e chuti khati an han tih vel hi e, ka ngaihdan a ni lo, ka tih mi a ni ve lo. Puar peng pawng hian awm ila e, engkim hi dik zaih mai a ni tih hi a thupui a ni tlat mai a, hemi avang tak pawh hi a ni ngei ang, chawheh nge nge chuan thahrui an ngah duh tih hi amah Lianpuia phei hi chuan a lang chiang khat viau ni hian a lang. Chutiang a nih avang chuan a thahrui leh a taksa inmil tawk a thang chho zelin a tak takah chuan zamna leh timna nei miah loin savawm sum nga hi buanpui ngat ta se lang. Savawm sum nga pawh hi a phet thlu thei mai awm e a tih tur ang taksa leh thahrui a pu tlat tawh mai nia. Chutianga hun leh ni an chhiar liam ve bek bek lai chuan Sangkhuma te thian dun pawh tunah zawng mi hlauhawm tak a ruka mi hlauhawm tak an ni der tawh a, an pumrua tha dunin Lianpuia phei chu mi tha fa tih takah a hmel te hi tha vung rauh mai leh nghal a, A vun ngo lam chi a lo ni kher kher bawk nen thlir zui pawh a hlawh tan ta khawp mai a, amah la in hai hek lo le, Sangkhuma hriat tur tawk lek hian a to zawng kan in to hleih veit vet teh emaw? an ti vei khuk mai thin a. Chutih rualin Sangkhuma erawh a hmel pa leh hriam hrak mai phen a, a mitmenga hlauh nei miah lo leh pawisak neih miah lohna lo lang thin a chu Pasaltha Sangvela pawn ven ngai a tih ber chu ni fo thin. Leido nei lo leh harsatna leh buaina lian tham engmah tawk lova awm ta ngar ngar an ni bawk a, an khua ral muangin Zuva ten zan ngaia lo lamah lah ni selang kham khawp thar lo reng reng an awm ngai lo bawk nen an lal ngur kunga hi lalfing leh rem hria a khawhim nana tlawm hreh miah lo leh midang tih lungawi nana A tlawn ang zawng pawh a khawsak mai hreh reng reng lo mihring hi ni hrim hrim mai a. Chutih rual erawh chuan an lungmuan luatah nge ni dawn ni? Lal Ngur Kunga'n a hmuh hmaih lian em em mai a chu. Engtik lai pawhin midangte ti lawm reng thei lovanga leido nei reng thei an nih ve na lai te Sapui lo hrang selang buaina zakhua a thleng thui hle thei dawn a ni tih hi chhut pha lo fo thin a. Tunah pawh a tak takah chuan an lungmuan luatah nge ni dawn ni, tlangval hote hi innghahna tlak tia sawi tur an awm meuh lo a, ram lamah zawng Kham khawp thar tho chhuak zo lo tlangval zawng an awm lo na meuh mai a, amaherawh chu run tawk ta se lang nu naute himna tur kulhpui tia sawi tur hun hi an awm meuh lo a ni. Khawchhungah zawng an tual pawr ve tak tak hlawm viau a, amaherawh chu sa te pawh la ve thei fu hlawm mah se lang khual pasal tha leh buan chak an hmachhawn nikhua erawh ui dawih zawk ang mai hian a ni, an mei an khup leh tlat mai thin a. Chu chu pasal tha sang vela hian a hmu tlang chiang em em a, chumi avang tak chuan pasal tha sang vela Sangkhuma pa rilru hi a hah ve ngat ngat thin hle mai. Mutmawh hnar muah a neih chang a awm ta nawk mai a. Chumi avang tak chuan Sangkhuma te thian dun hi hetia hrual ta chiam mai hi ni pah hrim hrim bawk a. Lal leh upa te hnenah pawh Lal in chuangkai meuhin leh khawnbawl min inah te han chuangkai leh nawlh thinin amah vit ngat ngat tu leh veilen bera neih chungchang chu a titi pui fo thin a. Amaherawh chu buaina a hnai bawk lo nen sapui lah hnai bawk si lo. Leido nei mai thei dinhmun a ding an ni lo kher kher bawk nen pasal tha sang vela Thu hi an bengkhawn teh chiam lo fo mai a, hemi avang pawh hian Pasaltha Sangvela pawh beidawng ve ta a ni ang, kan hma bak zawng a thim dawn mang e tiin ama tapkilah hian a insawh a insawh leh mai thin. An lungmuanna leh an inthlah dah luatah hian an tum loh zetin buaina lian em em mai hian A luh chilh mai ang tih pawh thil hlauhawm tak a ni ta. Ni a liam zel a, Sangkhuma leh Lianpuia pawn tlangval an hnaih chhoh mek zel tih laiin zanriah bar fel vel a ni ang a. Sangkhuma chuan a naute pahnih tapkila thu ngawi deuh kar mai chun melh a. Chiang kek kawk a aw fiah fek fawk han chhuah hian Phira vawiinah thing in keuh lo leh pek a ni maw? Hetianga in che fo mai leh ka pa hmachhuana Zalbuk dan in kalh fo mai hi dik reng reng lo. Ka pa khatiang a nih chuan engtikah mah an puitling ngai lo ang. An chungah eng Ti pawhin val upa ten ro lo rel sak pawh ni se lang, inrawlh tawh reng reng suh ang che. Mahni engmah ni si lo, pa te nihna chhuanga vo pung ti nasa tliah ve ringawt mai, zak hle ang che u. Ka thu inzawm man inzawm loh man zawng tel mawlh rawh u, pu rawh u, pu rawh u ka tih lai khan min hawi duh lo khang lang a nih kha maw? Khatin min melh ve khanglang lo teh u, Ka khai zan khu thak zawk dawn cheu mawn chu le. Ka pa thisenin a hrin chhuah ni lo ulang zawng e, in lu kha ka sah sawm sak vek duh hi a lang cheu chu maw le. An chhe dawng pumpai ni awm a mawi nih hrim hrim kha tiin a naute phir pahnih chu a zilh ta er mai a. Tun tum zawng chhan beisei a an melh vat An melh zak zak. An pa pasal tha sang vela ngawi ta tlat mai. A chhan pawh Sangkhuman a naute a zilhna hi dik tlat mai si a. An panlai nun atangin an thlavang a lo hauh lawk nasa lutuk tawh thin a. Chu chuan an tun dinhmun hi thlen a ni tih a hria. Insiam that nan khual a tlai lo a ni tih hriain tunah ngei pawh hian pasal tha sang vela pawn ngawih A chuhna chhan hi ni ber zawk a. Lehlamah chuan Sangkhuma hian a naute hi hmangaih famkimin a hmangaih hlei thei lo a ni tih hi Pasaltha Sangvelan a hmu tlang tlat. A chhan pawh Sangkhuma rilruna hi dam famkim lo a ni tih a hmuh tlang chian em avang hian a naute hriat laiah phei chuan Sangkhuma hi zilh ngai lo hrim hrim a. Tin a naute pawn an zah tawk lo a ni tih hi a hmuh hmaih lo. Chung zawng zawng chu amah leh a nupui thiam lo a ni tih a chiang bawk nen. Hmun fala erawh Sangkhuma chu a zilh awl lo va, nun dan tha leh kawng dik kawh hmuh erawh a bansan ngai reng reng lo thung. A fapa a ni a, a zilh zawng a zilh ngam chiang khawp mai. Zilh ngam lo tur khawpin a fapa lakah hian a mei a khup ngai hauh lo ang. Sangkhuman chutia a naute lo zilh mawlh mawlh lai leh Vaibel a paksan hnu lawk chuan reilote ah kai ṭen rawn ri ṭhiap ṭhiapin Zawlbuk riak tlangval pahnih an rawn lang zui ta nghal mai reng a. An duh emaw duh lo emaw Phirthanga te unau pawh phur lo zet leh men sa deuh tuau chung hian Zawlbuk lam panin an liam zui ta hnak hnak e. Sangkhuma pawh a naute Zawlbuk lama an hruai chho hnu lawk chuan rei muangchang tawh bik lovin chin bih turin Zawlbuk tual lam a pan zui ve leh ta dan dan a. A tak takah chuan a pumruaah phei chuan Zawlbuk kai rual ni ve tawh bawk mah selang, a kumin a la ban pha chiah lo bawk nen Zawlbuka valupa leh tlangvalte rorelnaah phei chuan inrawlh pha a la ni lo hrim hrim mai a. Zawlbuk tuala mipa naupang zawng zawng hmaah Phir thanga leh phir kuang ngei mai chu ṭhingṭhit tir vang tawhin thiam thusawi tur reng reng an nei tlat lo. Lianpuia pawh kil khatah lo ding ve run tawhin Sangkhuma thleng chho a hmuh ve leh lo hui ta thuai thuai a. A naute pahnih Sangkhuman an ṭhingṭhi ran mai an hmu zet zawng a thinlunga Huatna awm zawng zawng chu thawk leh khatah paih bovin a awm ta thut mai. Chu mai chu la ni lova, phir kunga leh phir thanga chunga hremna lo thlenga chu vuak tur an ni tlat mai. A vaw tur lah chuan a rang a rangin Zawlbu kai hlim hlawt Thlerliana ber kher chu a rawn inperh chhuak ta at mai a. Mi tha fa an lo nihna nen Valupa in hlan ngam hlan lo ngam hek lo le. Talhfiak laiin Phir Kung leh Phir Thanga dimna tel miah lo leh Sangkhuma a huatna leih buak tum ang hrim hian a vawri ta thlawp thlawp mai, a fiak thak thak mai leh nghal a. Chu Chu thil kher kher chuan Sangkhuma thisen lum a ko chhuak hneh viau a niang. A che ta phat mai reng a. Amaherawh chu a kianga ding reng Lianpuia'n rang lutuk tak maiin a pawm bet nghal chawt a. Ni lo selang zawng chulai hmunah chuan buaina chhuak nasa fe hian a rinawm. Lianpuia'n a beng bulah Lawmpa, Lawmpa, harh rawh, harh rawh tia a sawi deuh nawk Takah zawng Sangkhuma pawh han insum leh rihin a inhum ruh ṭalh ṭalh reng a, Inthlavang ka hauhsak dawn reng reng lo che u, ka pa pawh a inrawlh tur a ni lo tiin A naute lo zilh hau ve laklawh tawh bawk si. A beisei loh tawp mai a thler lian a ber kher in a naute a han hlap hlawm tawlh tawlh chu e, a lai a na ngar ngar hle mai. A thinlung a chem te hriam tak chem hriam tak a, khei sawk sawk leh zai sawk sawk ang mai a ni tlat a ni. Ama hriat tham lek chuan a phun bal bal reng a, Lawmpa, Thlerlina chunga ka chet lak duh dan tur hi ka sawi lawk thei lo. A chhe ber chu kan la thleng khawp ang, a ti bal bal mai reng a. A tak takah chuan a pan lai nung zawng zawng a, a nu avangin a naute chu a haw hle ni khan a lo inhre thin a. Amaherawh chu thisen zawmpui zet zawng a dan a lo dang zak ni tur a ni. A naute na tuar hmel tak tak, a hmelma kut a na tuara an vial ngawl ngawl a hmuh meuh chuan e Sangkhuma thisen a lum hneh ngang mai. A naute pahnih tap haw bai bai leh bai thla saih saih chu melh zui vang vangin engmah sawi thei lo. Tlangval tuai tir te mai mit atangin mittui a chhuak lo chauh chu a ni. A tuk khua a var a, tukthuah nei laiin a naute pahnih pawh pangngai takin an zilh hau leh dap dap a, thing vawi tura an ti ang ngei a, vawi thlap tura a hrilh dap dap hnuah ram lamah Lianpuiin a rawn sawm tak angin ruate pu turin an liam zui ta thuai a. Phirthanga te unau pawh an chunga hremna lo thleng leh tur dawt tuar ngam tawh bik hek lo le. Taksana chung chung leh hnungzang sen vual tet tut chung chuan ram lamah an inchhir liam ve ta hnak hnak a. Chawhma lamah pu khat ve ve chu an ngah ve thei mai reng a. Chawhnu her a ni zet tawh ang a, sava ve pahin Phirthanga te unau pawh an nate lo ziaawm ve ta deuh bawk nen. Thing Zawlbuk lama an keuh tur nen bawk chuan an kir leh ta hnak hnak kha a ni a. Kawtchhuah an han thleng a, an sava perh thlak te enin an hlim ve hle mai. An unau a ri ve bal bal rengin Zawlbuka thing keuh loh chu a tih chi tawh loh reng reng ti thleng maiin an sawi dun ve bal bal reng a. Chutianga an unau teh mai a, kawtchhuah mawia an Zawlbuk Zawlbuka an thing keuh tur an lo thutpui mek lai chuan Thlerlin te thian ho bawk chu vanduai thlak tak maiin an rawn lang leh ta thut mai. Thlerliana te rawn lang phir kung an hmuh ve le rang lutuk tak mai hian phir thanga chun tlawh zauhin tirawi kal thuai ang khu u Thlerliana te an lo kal a nia aw tih leh an thing tel an kiang an tuna chu an ban nghal chat mai reng a. Amaherawh chu hmanhmawh taka che an nih laiin Thlerliana ten an rawn nang hman ta tlat mai. An tlai hret a ni. Mai mai a, lo la ding teh u. Engvanga min hlauhawm fahran mai a khati anga in han khawsak teh chiam chu le. Hlauhawm ka ni em ni? Ka hmel hi in hlau em ni? Ding rawh u tiin an thing put lai a rawn man sak hman ta tlat mai a le. An ni unau lah in an thing put lai chu thlah mai duh bik tawh hek lo. An inpawt ta deuh sawk sawk mai a. Chutianga an inpawh deuh sawk sawk lai chuan Phirthanga te unau vanduai a kal tluang hrim hrim nge ni dawn ni? Thlerliana biang thing kakin a tai thi ta sawr sawr mai alawm le. Chu zawng e, Thlerliana thinurna kaihthawh chawp a ngai tawh reng reng lo. A mai mai a, in thing put hmang te min han beih khang lan chu le tia rawl vin chhuah zui nghal thawt thawt in dimna tel map lo hian Zawlbuk a thing keuh rual chauh mai Zawlbuk kai tawh tlangval in Phirthanga te unau chu a nawp ta nawk nawk mai a le an ni unau tan lah a bei a beih let ngam chi rual ni hek lo le an unau in an thal dun ta hal hal mai a. Chutianga Phirthanga te unau tlu tawh hnu leh tap tuau tawh Thlerlian an tlawh zui leh mai a tum lai tak chuan Thlerlian a awm chu a rawn ri ta dawp mai. Lunga a awma an vawm sakna avanga Thlerliana chu kun zui ngawihin. Rang lutuk tak mai hian thinrim lutuk a au tial ruan ruan chunga rawn ding mar leh zatin tunge an ti tuarh mai a. A hma zawn chiah chuan Sangkhuma mitmeng sen vek pu chung hian a rawn dawk chhuak ta zawk mai. Chu chu Sangkhuma rawn dawk zawk chu a hmuh zawng a hmu chiang hman ngang mai. Amaherawh chu a tlai hret a ni. Amah Thlerliana zawk chu a hlawm zui ta nawk mai a. Sangkhuman a awm a, a rawn tlawh dawt na vanga chiang lutuk tak mai a phar phei nawlh mai. Thaw leh mai a tum lai chuan Sangkhuma zawkin rawn nang chi nghal chatin a thawh hun a nghak aw zawng lo. A hrawk a rawn rek ta chat mai a le. Khawi nge kan rek hlum law law ang che. I sawi sak te hi ka nau te an nih i hre nang e. Nang nen hian damdun reng hi a tulna a awm lo ve. Tia mi a ang mai a meng sen vekin a ṭe ṭial ta ruan ruan mai a. Sangkhuma ṭe thawng hrim hrim chu mihring rawl pawh hi ang tawh lo zawk. Thlerliana ṭhian ten chet lak an rawn tum ngawt lah chu e. Sangkhuma hliah chatin Lianpui a rawn ding ta chat mai a, a ngam fa chu rawn rawlh chhin ula ti nia. Ka thil pawl pawl hreh reng reng lo cheu nia. Tunah zawng kan naupan laia in tih duh dah thin kha kan lo thang lian ve tawh asin tiin a fei lian zet maiin a lo tin teuh mai bawk si nen a hmel hmai enin a chhun hrein a khawh hreh dawn lo a ni tih lah chiang nasa mai si. Chu mai chu la ni lova milian fa khawnbawl upa fa a ni tlat. A kum lamah nau zawk mah ni se, takselen taksalen lam thu ah lah ni se lang. An lian zawkin an thisen lah a tlan chhe ve mawlh si lo. Thlerliana naute a thiante tu mah inrawlh ngam awm tawh hek lo. Sangkhuma lah chuan chin lem nei loin a lo la rek ngat ngat mai bawk si. Lianpuia'n han melh zawkin Lawmpa, duh tawk rih phawt mai teh. Kha, a thi tak tak mai dawnin ka hria a, tia a va hnaih takah zawng. Sangkhuba pawh a rawn nui ri hak a, a mi reh pa erawh a la thlah chuang reng reng lo. Thlerliana thiante ho lah mang angin an lo rak teng tung tawh bawk a. Chungte chuan Sangkhuma chu ti buai a ti phur tulh tulh mai ni hian a lang. Ka rek hlum law law dawn alawm le, tawp san mai mai chi ka ni tawh lo, tiin ngeiawm tak mai leh rapawm zawk tak mai hian a nui hek hek mai leh nghal a. Chutah zawng Lianpuia chuan thil tha lo zawk a thlen mai hlauhin a fei chuan khawh bur chawt a, Sangkhuma chu a pawmin a pawm sawn ta lawp zawk a. Sangkhuma pawh thaw suk sukin, Lawmpa, min han thlah teh, ka that law law dawn a ni, a la ti chhek chhek mai leh nghal. Thlerliana lah a thi nge dam tih pawh hriat a ni tawh lo, a hmai a duk vek a, a thaw pawh hian a lang tawh lo hrim hrim. Lianpuia chuan Thlerliana thiante chu Han vin zui thawt thawtin, A thiin duh lo chuan tunah khan buaipui nghal rawh u, bawihsawm thuai thuai rawh u. Vawi khat mah kan pawisawi zawng leh kan kawng dal zawngin awm tawh ngai suang che u. Chuti nih loh zawngin in nun kha kan zuah tawh hauh lo ang. In lakah hian hniak khat pawh kan tawlh dawn tawh lo tih hre reng ang che u, tia An hrawk zui takah zawng a ran a rang mang kheng hian Thlerliana chuan buaipui ta sawk sawk a, thi zawng a la thi hman bik em lo ve. Phirthanga te thingtel chu Sangkhuma pawh chuan han lak sak nawlhin kal rawh u le, kha nangni pahnih khan Zawlbukah va keuh rawh u ka naute thing hi tiin Thlerliana thiante pahnih chu an kawk va mai a. Kal lo ngam tawh hek lo le. A tlanin an tlanpui ta dawr dawr a, an thisen a tlan chhe laklawh tawh bawk si nen an va han phe chak tak em. Thlerlin a rawn hawi rawn hawn rawn harh hlim pawh chu a hawi dang bal mai reng a, Sangkhuman an pan hnai leh salh mai zawng Thlerlin a naute an darh hak mai a, amah Thlerlin a mitmeng pawh a tlan chhe nasa ta hle mai. Chutah hnai fe mai a han kun chilhin, Thlerlian, hei hi hre reng rawh aw. Ka hma zawnah ka pawi sawi zawnga i ding leh nih zawngin a rehin ka rek tawh lo vang che. I lu kha ka la tawh ngei ang tih an vo zui leh ngat mai zawng. Amah chu a lawm ber a ni hial zawk ang. A thinlung chu lawm veng veng a, Thlerliana te lahin a chhanin an chhang ngam tawh der si lo. A naute hruaiin in lam a panpui ta hnak hnak a, engmah thleng lo ang maia Lianpuia nen pawh an mau put te buaipui zui nghal mawlh mawlhin zanriah ei hma deuhin Lianpuia pawh in lam a pan ta kha a ni a. Zanriah an bar mawlh mawlh laiin val upa leh tlangval eng emaw zat in pasal tha sang vela in chu rawn kaiin Sangkhuma chu Lalin a hmuh duh thu leh zanriah ei kham ve leh Lalin lam pan turin an rawn hrilh ta mauh mai. Chutah zawng pasal tha sang vela chuan Sangkhuma chu han melhin, Enge thil awmzia le Taia tiin a zawt ta chat mai reng a. Sangkhuman hmanhmawhna tel map lova Thlerliana te chunga a bik takin Thlerliana chunga chet dan a sawi dap dap takah zawng Pasaltha sang vela bu nghat nghat a, a tawk ta viau e. He khua hi zawng rethei leh hausa kar a dang a zau ta mah mah nih hi maw? Eng pawh ni se lang, i dinna ngaiah ding la, hniak khat pawhin tawlh suh ang che. I pa hi i kiangah ka awm ve reng dawn a ni tih nghilh reng reng suh. A tul a nih chuan a chhe ber pawh kan thleng mai ang. Phirthanga te pawh tiin a fapa te pahnih chu an zilh zui leh zat bawk a. Phirthanga te unau lahin an u Sangkhuman an thla vang a hauhna hle tawh a ni tih an hriat atang khan an u an hmuh an hmuh dan leh thlir dan dang vek tawhin an ngaisang em em tawh nghal mai bawk si nen nu ber erawh hlauhthawhna in a man a ni tih hriat tak hian a hawi dang deuh bal mai a. Pasal tha sang velan ti te, khawi nge Lalmual chi pan ve dawn ang hmiang? tia Vaibel a lak kai hlat hlat takah zawng Sangkhuma pawh muangchang a ding chhuakin Pasal tha sang vela erawh khumpui lamah lutin puan a rawn bat chhuak ta hnak mai reng a. Lalmuala mipui tlim hmur tawhin Lal inchhungah Sangkhuma, Lianpuia leh Pasalhra Sangvela an ding vang tawh a. Chutih rualin Kherliana te thian ho chhung leh khat te, Lal leh Khawnbawl leh Lal ina chuangkai awm chin zawng zawng te pawh kim vek tawhin Kherliana chhung leh khat ten Sangkhuma An puh chhiatna zawng zawng chu an sawi ta phiar phiar mai. Lalin ngun tak maiin a ngaihthlak kar laiin Sangkhuma a lo nui ri leh hak thin thung a. Nakinah zawng Thlerliana pa in a duh tawk mai a, Sangkhuma leh Lianpuia amah erawh chu Lianpuia erawh sawi thuk ngam meuh lo a ni. Sangkhuma An khaw tana mi hnawk sak ber mai leh an chhe kengtu nih hial a rin thu a sawi bawih bawih hnu chuan Pasaltha Sangvela han insangmarin a fapa te chungchanga thiamthu sawi ve tuma ka an dawn lai tak chuan Lalin Sangkhuma te insawifiahna lam tur reng reng a rawn hawn ve a rawn hawn sak ve ta tlat lo mai. Reilote a Pasaltha sang vela aw ngei mai pawh a rawn ring fiak ta thak thak mai. Lal inchhung mah ni se, fate chhan zawng a na ve hle a niang chu. An koh ber Sangkhuma leh Lianpuia lah ka an nei ve ta lo maw tih mai tur hian an ngawi ngul mai si a, ka naute ka chhan ve nih kha. Chu zawng bak chu engmah a ka atang hian a chhuak reng reng tawh lo. Lalpa ber chuan an boruak sang lutuk tur chu han khap dai leh te tein a tawk e, a tha e, heti hian i ti ang aw. Sangkhuman Thlerliana a nunna hial laksak a tum avangin Leichhia a chawi ang. Thlerliana te hnenah. Naktuk ni chhuah hma ngeiin Setuai an pe ngei ngei tur a ni. Chu chu ngaihdamna sang ber a ni ang. Chuti nih loh zawngin khua atang hian hnawhchhuah hial pawh inchungah thleng ngei ang a rawn ti ta tlat mai. Pasal tha sang vela rum ta hak mai a. Sangkhuma chu muang chang a rawn pen chhuakin zahawm em em mai hian a rawn nui ta tlat mai. A pa pasal tha sang vela meuh pawn mak a ti. A melh ha ha lai chuan amah Sangkhuma vek chuan kei hian Thlerliana setuai ka pe ang maw? A va han teuh lo tak aw! An chhungkua ka thah ngal ka thah mang nghal vek lo. He khua hi ka chhuahsan zawk khawp ang. Tichuan midang tu leh min lo dan tum tu leh ka hma zawn a ding apiang chu ka hmelma an ni nghal bawk ang. Ka pa a tawk engmah sawi a ngai tawh lo tia a mitmeng sen vek a pa melh lai chuan Lal chu rawn ding ta leh ta phat mai. Aw tu chu nge maw ni a inhriat teh chai chu le? I nunna thu ah khan roreltu ka nih hre nang e, a rawn ti ta siah siah mai alawm le. Pasal tha sang vela chuan rang lutuk tak maia lal chu hnaih zui nghal rawkin i ngam leh ka fapa chungah chuan a thihna tur thu chu rel ta che. Tunge dam rei zawk kan hria ang chu? I khaw mipuite zingah hian tunge ka hma a ding ngam awm? Nang lal dawi zep lutuk hian kan pa fa hma ding ngam tur pasal tha kawl neiin i inhre meuh maw? He khuaah hian nang leh kei leh Lianpuia pa chiain silai kan kawl tih hria lang aw. Tunge silai kap thiam ber? Ka fapa thla vang ka hauh ngai lo. Tun tum zawng ka tawlh dawn reng reng lo. Thler lian te se huang zawng zawng a, an se ding sa kan keuh thluk nghal vek lo. Tunge ka hma a ding ngam awm? Heng miten awm ho leh dawi zep ho an neih hlu hmanga thiam chan tum ho lakah hian ka ar hmul pakhat pawh ka seng hlei lawng e. He khawmi leh sa hi kan ni ta lo e. Hmelma min chhiar a nih chuan in hmelma kan ni zui nghal. Lianpuia pa min ngaidam a niang chu he khuaah hian nang chauh mi dik leh mi huaisen i awm tlat si a. Hei hi hria la, i nunna kha vem fimkhur hle ang che. Venpui tur che ka awm tawh dawn lo a ni tih hria ang che. Thikna meipui alh hlup hlup karah i ding a ni tih hria la. I mit kha chhing thlawn mai mai ngai suh. Eng pawh ni selang kan kal tawh ang ti a ring leng lawng a, pawn lama mite hriat vek theih tur a han au chhuak zui leh nghalin, Khaw mipui duh tak tak te u, kan pa fa kawng lo dal hlek suh ang che u. Ka hnah nem hmun san hlauh dang che u aw tih leh a puan bah hnuai a, a ruk a a ipte pui Han zak zeh ṭat mai, chumi chhunga a lu lak chem phawrh an rual zet mai zawng Lalin chhunga reh ta dak mai a, Pasalṭha Sangvela lo dang ngam leh hnial ngam pakhat mah an awm ta lo. Lal meuh pawh thinrimin sai dur dur mah selang a mi hmachhawn mek hi Pasalṭha Sangvela a ni tlat. A fapa mitmengah lah chuan thisen chhuah chakna bak hmuh tur reng reng a awm hauh si lo. Umm, a ngaihnawm ka ring lo. Amaherawh chu tikhan a ngaihnawm chho ve bek bek turah beisei tawp mai ang aw, i duh tawk phawt ang.